Rinliana YouTube channel thlirtute inzavaiin chibai vek ule. Vawiin hi December ni 14 nilaini a ni a, vanduai thlak tak maiin meidum lama kangmei avangin nunna chan te an awm nual niin kan hria a, pawi hle mai a. Chumi chungchangah chuan Meidum Branch YMA-a President Pu Malsawma, Pu MS-a chanchin te hre chiang zawk turin tunah hian kan be pawp mek a ni e. Awle, Pu MS-a, buai tak chungin hei inkawmna inchhiat tawh chungchanga min lo siam sak thei a, ka lawm hle mai, chibai le. Umm, chibai le kei pawh ka lawm e. Awle. Aw, Pu MS, kha kan sawi deuh tak ang khan hei social media ah inkhua vanduaina tawh chungchang te kan lo hria a, nunna chan te pawhin nei nual mai niin ka lo hre bawk nen. Kha vanduaina kha Engtik hunah nge a thlen a, vanduaina thlen dan te kha khawngaihin chipchiar deuh hlek pawn min han hrilh dawn em miang? Awle, a lawmawm e. I he vanduaina thlenga hi tukin ching dar hnih leh a chanve bawr vel kha niin ka hria a. Ka inkhel en zo kha ka mu dawn chiah a, kan kawmchhak nu hianin min rawn kai tho a, chuan ka tho nghal a kawngka ka hawng a, kan thingzei te an ram riahna ah an thlam a kang a, an thi mi pathum an thi a a rawn ti a, mi kha a thawng khawp mai a kan hriat tirh chuan zanlai te a ni a, ka rin lo lampang daih thil khan min rawn eng nge deng ve a ni keimah kha, chuan yma hruaitu puite kan phone kual nghal zung zung a chuan thenawm khawveng nu leh pa thalai te an rawn kal khawm a tichuan ro te kan han rel zung zung a a then ram lamah chuan kangmei chhuahna lamah chuan thihna thlenna lamah chuanin an kal a mi sawmthum atanga sawmli bawr vel an niin ka hria kal kha tichuan police lam te information kan pe nghal a chuan police lam te pawh an han insiam deuh zung zung a eh chhiat tawhna lam hmun eh kal turin eh darkar khat leh chanve hnu velah chuan meidum khan rawn thleng chho ve leh mai a chuan keini kha helaiah a hmun nghakin kan awm a hmun thuin eng eng emawni ro rel tur te a awm avangin chuan chhiat tawhna in kha hmun hnih a nih bawk avangin khang laiah khangah te khan tih tur chi hrang hrang te awm avang khan helaiah a hmun kha kan lo nghak a tichuan ih a chhiat tawh dan chhiat eh kang mai chhuah dan taka hi chiang takin sawi theih pawh a ni bik lo a khilaiah han zawh tur emaw ah a hmu tu emaw kha eh pakhat chauh a ni a chu pawh chu a la biak hleih theih loh a an tia hmun a kal ten chu chu kan thu hriat dan a ni mai a an sawi dan tak chuan ih lighter a hal an tih nge eh meizial bung paih atangin eh kang mai hi chhuak niin an sawi a eh thing zeia rek an ni a chainsaw an hmang a chainsaw an hman chuan petrol engemaw zat kha chu thlamah kha chuanin ih a awm tura ngaih a ni a chumi an petrol dahna velah chuanin eh meizial bung a chu an paih fuh an paih fuh palh niin a lang a chutarang chuan kang mai hi chhuak ta niin an sawi a chu chu kan thu hriat dan a ni a tichuan police an rawn kal a eh yma lampang eh thalai eh khawtlang nu leh pa te eh mi engemaw zat a hmunah chuan an awm tawh a chuan police lampang chuan inquiry an han la a chuan eh tihfel ngai te an tihfel zawh chuan eh helamah meidum lamah an rawn phur thla a chuan a ruangah pawh eh an inchhungah luhpui lovin Bairabi lamah Postmortem turin eh an la thla nghal a tichuan postmortem eh a nih zawhin kan la chho leh a eh vawiin chawhnu dar khat khan eh anmahni hi eh vui an ni ta a ni. Umm a nih chu awle a van duai thlak a pawi hle mai a kha mi pathum lai maiin nunna an han chan a ni a. Tah chuan Puemesa tlem han zawh belh che kan duh a, tiang khan vanduaina a thleng a, insawi hmangah khan thingzai kha an ni tih in sawi a, khang kha enge nangmahni khawmi leh sapa ngai nge ni lovin khaw dang an hming te pawh kha sawi lan thei ni em? Aw keimahni khua leh tui vek an ni a, Vanlalpeka a ni a, Lalawmawmi Aw Puemesa khawngaihin an kum te pawh kha sawi lan theih chuan a lawmawm ngawt ang. Vanlalpeka kha kum 45 a ni a, chuan Kungtea kha kha ani pawh kha kum 45 a ni a, tin Ordain-a ani kha kum 33 Meiduma Awm lai vek an ni e. Um um. Anih chu a, a van pawi vawng vawng em. Tichuanin kha vanduaina an thleng a, enge an thlama kha sak enge ka ka van zawt thiam lo em, hemi in pangngai deuh tak tihna nge han khawr chawp hlawng hlawng ang a ni zawk aw. Aw, vai thlam hlui an tia maw? Aw. A, a tha lutuk tawh lo ni awm e. Aw, anih chu a, chu chu a thu chiang tak khan nangni tan pawh hriat a har sa mai thei a, chutih rual chuan rilruah khan zawhna awm thei a ni si a. Hei thlam te chu han kang sela tin in kangah te pawh a chi ai lutuk lo chuanin nunna hrim hrim hi chu tlan chhuah theiah hian ngaih an ni deuh thin a, khati lai kha enge an han kang hlum ta si kha, khalai khan ngaihruat ngaihzawn deuh te a awm em? Ngaihruat tur emaw han ngaihzawn tur emaw hi chu tun dinhmunah chuan kei chuan ka hre chiah lo a, enge mi sawi thawm pawh hi ka hre lem lo a. Rinthuah chuan nachina ka sawi ang deuh khan petrol litre 20 bawr vel an alh thut hi chuanin enge a alh hi a ropui ang reng khawp mai a. A tuam ve hlup dawn a maw? Aw, a puak deuh pup dawn a ni. Helaiah kha insasengna hun kha awm ka ring lo a. Petrol litre 20 bawr vel an kang hi chuanin a ni ve deuh puat dawn a ni. Chuvang chuan hang vel vang kha a ni kei chuan ka ring deuh ber a. Thlama kha chuti lutukin a lian dawn lo va, chuvang chuan insaseng tur khanin anmahni anmahni tan pawh khanin hmun awl te pawh kha awm lo niang chu kan ti deuh a ni. A nih chu a. Tichuan Kha sawi tak angin mi pathum in nunna an han chan a, a boral zawng kha thlam a riak tihna nge midang him te an awm nge? Aw, a boral zawng bakah khanin khami Vanlalpeka nupui Lallawmawmi kha a tel a maw? Aw. Lallawmawmi kha an sawi dan chuan i pawna a chhuah lai tak tui in in an ti nge a zum zawk an ti nge kha lai tak khanin i kang mai a kha a chhuak ta anih chu. Chuan a dang pathum a kha a thlam chhunga awm zawng a kha an thi ta vek anih chu. A thlam a riak hrim hrim a kha chu an vai in pali. Aw, a nih chu. Tichuanin Pi Lawmawmi bik kha enge niching khan in sawi deuh thuak na chungin biak hleih theih a ni lo in tih rual khan enge ama dinhmuna kha a kan chhiat dan te a taksa dinhmun enge a ngaihtuah awm viau em? Ai Pi Lawmawmi kha chu engtin mah a awm lo amah kha chu maw? Aw, e a chi ai deuh mai tihna a ni maw? Aw, a chi ai deuh mai a ni e pasal ka ti anga nunna hial an chan takah chuan maw? Aw, aw, a nih chu a. Tichuanin nangnin in han hriat kha chu zing dar hnih leh chanve tih chho an ni a. Vanduaina thlen hun tak vel kha dar engzat vel nge ni a hriat? Vanduaina thlen hun tak hi rinthu deuh vek a ni tawh chhan chu an vanduaina thlenna hmun hi ram hnuai tak tak a ni a, tuman chiang takin kan hre lo a, hmun a thleng ten an sawi danin meiling awm dan te thingthu vel awm dan atanga an sawi dan chuan dar 10 bawr chho vela vanduaina hi thleng niin an sawi. Aw, a nih chu a, awle pawi hle mai a, an lainat awm tak zet zet in ka hria a, mi a thawng khawp mai a, ka rilru pawh engtin emaw hian tiang chhiatna lian tha mai chuan ka awm deuh dut dut mai thin a, zawhna siamah pawh hian ka buai ve deuh hlek thin a, ngaithla tute pawh in mi hriat thiamna ka dil ni sela tha nge. Tichuanin kha nunna patling pathum lai maiin an han chan a ni a, enge hmuh danin an taksa a kan dan dinhmun kha an chhe viau em enge sawilan te a remchang em aw? Aw, a, an taksa hi a kang hne ang reng a, an hmel phei chu hmuh tlak a ni lo a, postmortem hnu phei chuan kuang atang hianin police te leh medical lampang chuanin la chhuak tawh lo turin min ti a, kan la chhuak tawh lo hrim hrim a, a chhan chu an taksa hi hmuh tlak vak a awm tawh loh vang a ni. Um um, a nih chu awle ni e, kha aia chip kha chuan inzawh kha ngai lo ah pawh ruat ta ila, khati lai vanduaina an tawhna hmunah kha enge khua tang hianin kem engzat vel bawr nge ni hrim hrim ang? Khua tang hianin kem kua bawr vel niin kan hria. Effect taka kha chu ka sawi thei lo a maw? A chhan chu kawng a hi enge National Highway anga enge kilometer intar ang chi kha a awm ve lo maw? A rin thuin kilometer kua bawr vel chu ni turah kan ngai. Aw aw, an nih chu. Tichuanin enge an ruang te kha in lak te, khawchhung in thlen te kha a hau tak em, a harsa em aw? A hau tak lem lo ve motor in kan kal a motor atang khanin motor kal theihna chin atang khan an ruang awmna kang mai chhuahna kha darkar khat bawr vel kal a ni a chuan motor in motor atang chuan motor tlan theihna atang chuan helai khaw chhung hi darkar tan ve ang vel tlan a ni ang. Aw aw a nih chu e ka mur chung chung mai a ti lawm awm i amang an dan tur a chan tur a ka ngaihtuah hianin i ka feel pui pha lutuk a ka rilru a ana a nat pui vawng vawng mai umm tiang kha heng pawh ni sela kan chunga thil thleng hi hriat thiam harsa thin a ni e. Aw tichuan tikhan vanduaina an thleng a khawngaih takin sawi lan te a remchan chuan nunna chan ta te kha ih an mi mal mal ang khan ni ta mai se theih chuan an chhungkaw dinhmun nupui a kawppui chhungkua an din em khatiang lai te kha sawi lan thei nih chuan a va lawmawm dawn em aw. Awle ih Pu Vanlalpeka hi nupui fanau nei a Meiduma chenga khawsa an ni a tunah hianin fanu pahnih leh fapa pakhat a nei a anmahni hi kut hnathawk a eizawng an ni a rem rem ah an inhlawh a chutianga khawsa ve naw naw chu an ni an nupa hian chang leh thing an zai a chang leh thing an pu a tin mi huanah te an inhlawh a daily ten chu chu an eizawnna tlangpui a ni a tin ih Ordena kha umm a nu hi Meidumah hianin pasal rawn neiin a awm a kum sawm bawr vel niin ka hria ka hriat sual loh chuan Meidumah a nu hi a awm tawh a chuan ih a nu chu ih rawn belin khawchhak lam atangin a rawn chhuk thla a a nu bulah hianin kum nga bawr vel a awm tawh a tichuan ani pawh hianin eh helaiah hianin eh intikhaw neitu takin ih a awm ve a a rem rem ani pawh hian a thawk a thing zai lampang te pawh hi a lo thiam ve a thing te pawh hi ih a zai ve thin a chu chu amah bik a kha chu eh a inhlawhna tlangpui a hnathawhna tlangpui chu a ni a tin Kungtea hi eh Meidumah hianin ka hriat sual loh chuan kum sawm bawr vel awm tawh a ni hi khawi lam atanga Meiduma rawn awm chiah nge ni tih hi eh ka chiang chiah lo a tihian ani pawh hi eh amahin a awm a helaiah chhung leh khat vuah leh vang a nei lem lo a rem ramah a inhlawh kual a tikhan thing zaina te ramah te a riak a a inhlawh kual deuh char char ang a ni Kungtea hi. Umm. Awle, an van lainat awm vawng vawng em. Engpawh ni sela heti lai in sawi ah khan PMS in pahnih ruang chhuahna kha in pahnih ni khan in sawi a, enge khalai kha a awmzia chhungkua ah pahnih thin awm tihna nge aw khalai kha? Ai ni love, awmzia chu umm Vanlalpeka khan in leh lo a nei a, chuan Ordena khanin ih chu a nu leh a pa te an awm ka tih kha maw? A tah khanin an awm ta a chu. Pakhat ve ve a ni ta. Chuan Kungtea khanin ih chhungte a nei lo a ni. Ih kan tum dan chuan Uaimeiin hall a dah a, eh hall a vui a, khatia tih mai kha kan tum a. Amaherawh chu Ordena chhungte khanin eh Kungtea pawh kha eh helamah eh rawn dah lut ve mai ro an an ti a, anmahni in lamah tah chuanin an in lamah chuanin eh Kungtea kha kan dah lut tel ve a ni. Aw aw a nih chu a awle. Tichuanin kan police lampang pawh khan spot verification ground verification khan nih thu kha a insawi a. Tah khanin police lam te tin kan medical report atang te pawh khan kha vanduaina kha a suahsuahna leh mihring midang te thil tih ni lo ah khan an ngai ta tihna a ni maw accident liau liau ah khan. Aw ka lai ah kha chu eng angin nge an ngaih tih lai takah kha chu police lampang kha chu ka zawt tawh lem lo a maw. Aw. Umm eng angin nge result kha an siam tih lai ah kha eh ka hriatpui chiah tawh lo a ni. Aw aw a nih chu. Tichuanin anmahni nunna chan ta te kha engtik ni a riak lut tan nge an nih hrim hrim aw a hriat mai thei. Nimin piah eh thawhtan ni khan Thawhtan ni tlaiah an riak lut a nih chu. Aw aw a ni maw chhungkaw tan te Christmas tiin an inpuahchah ve ngei ang a, a van na dawn vawng vawng em kan ti a. Tichuanin kha vanduaina an han tawk a tikhan khawtlang pawhin buai khawp mai a, tah khanin meidum hi inkhuai in engzah nge tunah hian in nih hrim hrim? In zahnih leh 30 bawr vel kan ni. Aw, Ani chu a in zahnih 30 vela ruang pathum an chhuak chu a buai thlak dawn ang reng hle mai uaime te thalai te pawhin buai hle mai dawn a zawh lana mawi ni em ka hre lova tikhan ruang pathum a awm takah chuan engtin nge zan lam khuat in kal ang chungchang te pawh hi hmun khata tih mai tur nge enge khalai kha kan zawt lang ve hrim hrim teng che a. Khuat in kal hi hmun hnih ah kan ti dawn a vawiina kan vuina in ve ve ah khan kan member te kan in sem darh mai ang chu. Aw aw. Khuat in hi hmun hnih ah kan nei dawn tihna a nih chu. Umm umm a nih chu. Awle Puiamesa hei inkawmna hun min lo pe a, hetiang chhiat tawh vanduai ah hian khawtlang hruaitute kher biak kan han duh thin a. Chutih rual chuan a inthlahrun awm ve em em mai thin a, hun chep tak chung hianin inkawmna min lo siam thin a kan lawm a. Tichuan Pu MS khami chhiat tawh vanduaina kha chuan inzawh thui lutuk tur kha awm em em in ka hre lo a ti mai ta ila, inzawh chik thuk lutuk te pawh kha la awm ve bawk nen. Enge kan inkawm a kan inzawh bakah khan vanduaina in tawh chungchangah te emaw ah eng emaw thukharna tur atana han tarlan han sawi lan duh hrim hrim te i nei em aw? A han sawi lan duh em em a kha ka nei lem lo a, lawmthu sawi kha a ni deuh mai a. Tiang hianin vanduaina tukin zing dar hnih leh chanve bawr velin kan han tawk thut mai a. A bik takin khawtlang nu leh pa thalai te kan tangrual hle mai a. Tumah vawinia phei chuanin Mahni hna thawkin kan chhuak lo va, tin dawr kai te pawn dawr te khar vek a, a then nula lampang te thingpui lumna lamah te tin thlanmual lamah thlan lai ten thlan lai pawh kan tam em em mai a, mi 80 chuang in thlan kan lai a, tin khi lamah ram lamah khan mithi an zawn khanin mi 40 bawr vel an kal bawk a, a lawmawm hle in kan hria a, kan khawtlang kan tan rual zia a lang chiang hle mai a, YMA nih tinuamtu te pawh a ni a, tin YMA hruaitu lo nih phei chuan YMA hruaitu nih min tinuamtu te an nih kan khawtlang mipui te tih kha kan sawi duh a, tin chu mai piah lamah chuan Bairabi lam a YMA kan thawhpui te an fel hle mai, an bengvar hle mai a, phone call ten chanchin te min rawn zawt reng a, tin postmortem kan chhuk tihna ah te pawh damdawiin lampangah te pawh kan group YMA hruaitute min rawn kal chilhin a hmunah te an rawn awm ve reng a, thla an ti muangin an beng var khawp mai tih kan ti a, an chungah pawh thinlung takin lawmthu kan han sawi bawk ni sela tin Pangbalkawn Branch YMA chungah pawh lawmthu kan sawi duh a, Pangbalkawn Branch YMA pawn min rawn phone a enge rawn puih in ngai em thlan laih ah te a tul a nih chuanin helam atang pawn thlan laih tur hmun kan rawn chawk thei a nia tiin tlawmngai takin enge rilru an rawn inkau a kan lawm khawp mai a tin a vuina program ah te pawh Pangbalkawn lam atangin mi engemaw zat an rawn kal a Pangbalkawn branch YMA leh Pangbalkawn khaw mipui te chungah pawh thinlung takin Meidum branch YMA aiawhin lawmthu kan han sawi ni sela a tha nge. Awle awle umm engpawh ni sela kha chhiat tawk ta te ah nunna chan ta ten an kalsan tak chhungkhat laina u leh nau nupui fanau te Kan Lalpa Pathianin awmpui mawlh rawh se tin duhsakna ka hlan a, tichuan Pu MS-a inkawmna hun tha tak mai min lo pe a, report fel fai min siam sak avangin i chungah thinlung takin lawmthu kan sawi ni e. Awle, kei pawh ka lo e. Awle.